tuna hen puke Lalruata'n Thiltlang VCP kabula oma hemi lockdown chunga Thiltlang village task force te malak na le amami malveizong soina hun le kom na hun kanei don ani ama saim puruat tun lok chung hianin village task force te malak na min sarkarin task force committee te kha aron dina ta chuan aron din danang thlap khan kan han buat sai chho ve a amar chu lockdown han kalpui tak tak an ni ro kha chuanin sarkarin a aruat le ti tura ti ringot te kha chu kan lo in dai lo na sang reng maya chu bang chuan khotwala phungbom kan soma ti chuan in dai deuh takin kan kal chhota a helai khochhunga atira khan curfew te engemaw anon ni chawa khan tlemin khau deuh tak khan kan kala ramlama fe te thleng khan na tho in sak te thlengin kan han thula ma se sarkar lama tangin kutna tho lam khangai poimo na lian takaran om ta ka wang khan halai khain tha dul pa in tin dor hon hun pa ngaya honte adan siamin kholai pon chuale tin puipun siam chungchang ate khau taka kan theanga kalpui ve nia chu kan malak dan tlang pui deuh chu ani maya ani chuan hemi lockdown chung hianin Thiltlang khochhunga hianin chiat tok an omem chuan cham tiang ten omem chiat tok hei lockdown chung hianin tum thum lai kan nei to wa kha thei kha chu interstate atangin ania chu ta chuan gawati atang ani thi kan ne nia atira hemi covid-19 chungchanga kan serious view lai khan kan din mun kha anuam lo hle a chumi choni wang khan film khur takin amit thi han song bol le alo vuidan chungchanga te pawh thei patopin kan kalpui via tin chumi hnu chuan helai khotwala lunglei dam donga boral anom boka tin nizan mai a khan hei khotwala helai om hmuna thi kan han nei le boka chunga te chuan amara chu sarkarin dana siam angin le amen puitur tlom ngai chungchanga te pawh remruat na kan lo nei sa chuang kalpui zel ani a tin lockdown chung hian sarkara engma chu tianga sarkarin ti china hian har satna kan an nei em om hi alang lawa chuan cham han ti zawng hi kan in khelova ami mal tak khei chuan ma se lo har saru tak tak te pawh chuan ominarin oma chunga te chu kan thei angin hei emaw donation donation ani berang chu chung ang te chu mi mal tlawm ngai pol le kawh Chhangte le sarkar lam tang ten kan hmuh a chunga tang chuan thei angin na sem hna te kan an thok chhun zawm ve bawk ani lockdown chungin Chhangte emaw district tam hruai tu tangin emaw tampui na donte in neim tampui na hi kan hmu ve nual maya a vai thua khan cheng sing sari le cheng sing sari le sang kwa le zathum Tochhawng ringot atang han kan hmu to nia chu chia han soi vek tu chuan chu ti mai chuanin lo in ring lo dewa VLTF tang hian kan hmu thavia wa cheng sing khat le sanga vel a poisa fai nin ka hria chuan ni zan le mai tun hnai mai a khan mi har sa zual te sem tur khan bu fai bek nga alu bek khat le dal bek khat kan hmu boka tin chung baka chuan Hnahthial helai kan district kho tu te atangin tun hnai mai a bok khan DC mi ron tlo a poisa fai cheng sang khat baka silpolin pahnih max hasom nga nin ka hria chu kan dong boka tin a hmain chota hemi district chungina district
Hnahthial VLTF pu Chhangte pek aniang chu anga Chhangte le hemi disaster management lam atang khan cheng sang ruk le zanga kan hmu to boka chona pumpui thuwa khan kan hmu to zong zong a kha cheng sing sari le sang ko le ti kan hmu to kan tia kha cheng sing sari sang ko le zathum ani ani chuan hemi lockdown chunga ma mi mal vei zonga mo soi du te ineyam a sei tur am ve nual maya an soi don chuan ama chu tam ka soi lo menga hei sarkarin kan rama ki hlaum tak lo lu tur ve na ta na ru man nan siama chunga chuan duty tur te village level te min han ti ve a enga mo chena a hripui hlaum dan te a kan khe chiang tok lo deuh te po hian a hriat thei thina mi pui lam atangin tin mi pui ril ru hi in chen lo em a henga hian chuwang chuan mi pui hian kan hlau dan te po in chen lova tin curfew han ti te lockdown total lockdown han tiang chi ate po len chhuwa wa le social distancing han ti zong te tiang ha duang kan ngai poi mo tok lo hle hian alanga ha kha tuna hen kan ram van ne na hi la him review lo pheina chuan din hun thalo taka om theina nin ka hria henga hian ama son kan ngai in zirtina po hi kan nei that view chu ngai ni hemi hripui chung chang hi ti kha kan soi thein ni mai te sia